financial planning kan ti chu kan mahun atana rawh manna nei le financial ya kan mamo kan phusuk theina tura plan kan siam hi ani entirna han peila kan fate tana rawh manna kan siam te kan zirna te in mun loram leina turte nupui pasal in neina turte rik room thila invena turte le chet sual na sang sanga kan buai lo na tura sum kan rawh man te hi anni ole tuna chuan financial planning a kan lu to na ni financial planning a chuan step nga kan zir dona chung te chu 1 2 3 4 5 hi kan financial planning tu ten ya ma sabera chuan kan financial din mun kan thre chiang tur ani ti ni ta ni hei poi mo em ma kan financial din mun kan shet chen hi anga ya tekhina tho cho kan nei to chuan ingzak nge ka lo mo ma sabera chuan salary ingzak nge ka lo chuan thlatin te bil sam sam te kan han pe ta chung zong zong chu ingzak nge ka nei mo bil ti ngo chuan ba ka nem hei poi mo he tiang zong zong hi kan shet vek to nuwa chuan ingzak nge kan save ang ingzak nge kan invest ang ti kha a shet thei to ta ni ta chuan kan save za turte kan invest za turte aron lang do na ni ole tuna chuan kan financial din hun kha kan lo hre to ta kan save za turte kan invest za turte kan lo hre to ta tuna chuan a second na kan lu tanga chu chu kan financial goal hi kan share chen angai ta ni tuna changa kum khata enge ti tum enge kan ni tum tuna changa kum thuma enge ka ti tum mo kha tiang kha kan identify angai don ta ni kan share chen angai to ta ni so ta so poi mo chu he kan goal hi eng po lo ni sela kan pan trang trang angai don ta ni mo chen khatan chon e kan thil du zong le turang chi te kha tiang te kha he ta hian kan financial goal a hian kan plan the ni chi sang sang om theya chu chu start na he kan soi le don na tura ri chuan financial goal kha kan nei phota ngai ni tuna chuan ka kha financial goal ina a soi tum be a pathum na chuan kan goal kha kan chen sang do na ni a panhina khan kan financial goal kan nei ngai ka ti to tuna chuan kan goal ha kan chen sang le do na ni he ti han chen sang tai la masapera chuan short term goal mo chuan a panhina chuan medium a pathumna chuan kan long term goal kha ni don ta ni ama sabera chuan kan short term goal a chuan enge kan tilang kan ti chuan thatirin bill kan pe kan internet bill te kan tui bill te chuan cable kan tv cable bill ang chi te le thil chu sang sang bill kan pe kang chi garage manang chi te pon ni chu mo kha tiang bill kan pe ho zong zong kha hom the nga short term kan tiang chi khani ta ni chuan petrol man na kan in se nam chi te kha ani don ta ni chuan a dot le a chuan medium term ai chuan kum khata changa kum riat chunga kan goal inge kan goal heta hian om thei chu then khatan chuan kan in ang lo mishing din hun khak kan in ang lo theya then khatan chuan he kan du zong chi bike emo scooty emo car emo khati ang chi te kha ani thei ni chuan then khatan chuan enge kan nu pui pasali nei na turang chi te pawang kan plan the goal kan nei theya khati zong zong kha hom theya kham te kha kan medium term ta na kan goal tur kha kan financial kha kan plan tur ani ta ni chuan a dot le chuan hei hi chu kumriat chunglam ta na kan goal he poi ai ang lo thei ke mani din huna zirin ai ang lo vek thei ni poi mo bera chuan hei chen khatan chuan hei kan in settle na tur in mun lo ram kan tiang chi te kha tiang chi te kha claim in inge finance lama te alo ngai tam ta ka wang khan poisa te lo ngai tam ta ka wang khan in khol na hun chu te kha rai thin ta kha tiang kha kan long term goal la chuan kan da the ni chuan chu mai pa ka hian a kum bit khia hi a chia chia om thei lo chen khatan chuan a rei thei do na
trên khát tan cho rei đầu te à hàng cái chief thấy ta ni trên khát tan cho rei đầu te po ngai thấy anh po chu ni se kan goal à han kan anh lâu tlat tu ni kan goal kha kan pan tlat tu ni ti kha poi mo pe ni a tot le a chuan kan invest na tur kan thang to do na ni chu asset allocation an tia asset allocation ti om zia chu asset class strong ha om ani invest na hian asset class kan ti ho chu heng debt fund kan ti te debt fund a chuan bonds kan ti te om ta ni chuan stock market te om le ta chuan a dot le chuan cash an ti ta chung te chu bank ka fixed deposit a kan dang chi te bank fixed deposit a kan dang chi te ni ta ni heng pathuma hian kan invest dan tur kha kan then sang thei ni kan risk san dan zeren tina risk sang deuh kan ni chuan stock market a deng kan dan hem thei ni amar chu risk niam kan ni chuan kan risk a niam chuan bank fixed deposit te oma chuan debt fund kan tiang chi te om ta ni bonds kan tiang chi te tiang te kha om thei ta ni chuan he tiang hian diversification ni ta he ta kan share tur chu diversification ti om zia chu kan risk kha control nang khan asset chi sang hian asset pakhata dalovin mo asset pakhata dalovin asset chi sang kan sem dar thei ni chu chu tinana asset kan asset thana kha hi pakhat ni lovin pakhat item kan da tu ni mo pakhat item kan asset kha kan sem dar don ni chu chu antina pakhat petai lang chu ta chuan yan an chen tai lang kan ri sa san chuan stock market a hen kan da sang chu chu stock market hei ta se stock market a hian 50% kan sum kha kan capital ha kan da thei ni chuan eng lo om le ta debt fund kan ti te om le ta ni debt fund kan ti chi te debt fund a hian kan risk kha asan dewa wangin 30% ate kan danga chuan cash om le ta cash a hian 20% kan da le thei ta ni chuan hi ari sa sang ta ni a chan chu stock market a kan da nem pera wangin ari sa sang anga tin ari sa sang chuan return po om sang thei ni return po sang thei ni ma se risk kan risk a hiam don chuan he kan tender le thei ta ni chu chu cash a hen kan da nem berang %50 kan da chuan debt fund a hian 30% kan ta lenga chuan stock market a hian 20% kan capital ha kan center le thei ta ni chu kan risk a hiam chuan he kan da theia tin kan risk san chuan ni chena kan soi tong khan tiang hian a center le thei ta ni mo ka tiang khan kan asset ta kha kan capital he ta kan lo khol khom kan financial lo khol khom ha tiang hian kan sem dar thei ni chu asset allocation ti chu ni ta ni kan va invest na tur ha kan thlan uluk le angai ton ti nai so mo kha asoi tum chu ani ta ni o an nung bera chuan a pangana chuan review and revise an ti ta hei hi om zia chu he ta goal kan lo nei te le asset kan lo allocate to asset chi sang kan lo sem dar to ha kan review in kan en non fo to re ni a chan chu poi mo na em chan chu he ta kan goal sang kha a phushu do nem kan investment a khan a phushu do nem ti te kha kan check ve zeu zeu ngai don ta ni mo chon poi mo em chu hei hi a poi mo em na chan chu kan invest chung khan kan economy kha eng din huna nge a om mo financial crisis lai phei chuan stock market te lo tla thin ta chu me baka bonds te lo thalo thin ta ni khatinga tak khan fixed deposit ta te da tam te ngai em ti zong te kha
kan reviewer kan check zeu kha ngai don ta ni chu bang chon hei hi apoi mo ta ni kan invest sa kan moi pui wang chuan ingdin huna nge adin ti te kha kan va check lo chuan alo thalo the he ta kan go la kha alo phushu lo ve the ni chu ti nga tak chuan hei hi poi mo ta ni